kan zio teu tu laka ka thil ti hi adik lo ti chu ka khia ma se ka chunga a dan thun zong zong ai to chuan ka in thiam vetlat a phu ka ti ni ka in chiang lo uninga matiliam ta khan exam poi mo tak mai ka ne ya ma se kan tran tak tak ma chuan ka pen tu chu a zo ti ka kha chuak thut maya kan ho tu pa min ngei ve deuh nia ka khria sa chuan ka rin ang ngei in pen tu dang lak ka dil na chu min nol sak ka ngot maya atla so ma hian mutluk ka chinga ma se subject ka ka thiam lo ngai lo thung exam hola pen tel lovin i local mo min tia fiam tu thonan min manga pen thein hil the chu exam po thein hil la in me tok vela ni ka thiam lo ni lo i thiam lo nia chua ka phal to lo ti tlat maya ka subject ki thiam boka pen tel lovin han exam la i pass thenga ma chu min ti ta he exam hi ka pass kim vek lo chuan pol ka son theidon si rova a thil ti dan tharo tak chu ka ngai dan ni ro khop mai ma se min veng tu dang an ron kala a pen man ka dira min man tiu ta thowa ma se ke exam la ya ro pe ka hak to khop mai exam kan so chuan phu ba ka la don ani tin thu ka tiam ta ho tu lam hne na ka soya ti chuan meeting kan nei hawa chuta chuan no pang sual ka ni thrin zia le ka ngai sam zia te chu wangin zo lai ka zo ti la ka ni kha ti in a soi ta pap pap maya kan ho tu pa chuan a hnuai thok nge nge chu aking zo ka ti chuan exam chol chu kan mam sun zom ta ni chol lai chuan AFB profile ka chika thalak tam tak upload a ma se han ti boina to ang makalam thei mai lowa ka beidon trap to hnu lama chuan thil pakhat ka hmuta lau maya kalom khop mai chu hun pakhata hian fake account mangin alo om vekang ti hi nia chu huna chuan fake account nei phal ni lawa aul samjong in jotio tu nu pui nei to tan ngat phei chuanin om lo na to hun nia chu mi site nei to den hena chuan hemi hi fake account ni tin ka report a ti chuan fake ani em ti fin fe turin message tam takan va thon ani nge yang chu ta ani lo zealan tirnan a thalak le ming dik tak te chuan tak lang ta chu chuam chang ala in ka the dak ta ni zonglai no pangdong zong zong po chon khata kan school tang po chon ban ania a chan chu a zom na ka ti che sak ta ni an hu fe chuan kan zio tu chu message ko thona zio tu du tak mi te chunga i che lak dana fin khuk tom se a chan chu kha ve kha i don let ve hun om don ni ti hi ni ka message sa chiang hu chuan ka block ngala a re ta wang wang bokani engla khole mi te chunga dik lo ta ka kan che thian a let le kan dong thina kan aya an ka the wang mai te kan aya no panga wang mai te kan hnuai mi an ni wang mai te hian dik lo ta ka om tu kan ni lowa a let le hi om zela tin a let le hi ana select thin bok